Farhata chuan apate office chulutin thinrim tak chungin apate luwa chuan silai na tin ngala Misual pa phone lo chang tu khan nami kan asli kha tha adua alo ti wangani mase nami ka chuan Misual ro man na vekani don chu ti in kan in car ti chedu tu an omani hi atita a kumsom ni kalta khan nami ka chuan sahina chu khingin jela atan tir to a anupui chu tha sakbokin an fanu chu fasha ani pha a fanu chu lirngeng na sataka wangin chinshat lovin la omzui ama po chu damlo zuin kal theilovin a omta hialbok jela changa alo chwa vele chuan phubalak du na akhatin namika chu tha aron vauta a an chung ko member pakwa te chu an vaya tha adu thu asoi hialani a target masaberatan asli chu aron thanghal chata nami ka hian asli hi ahmel mapa sahinan tha atumti shereng ma se ama po chuan tha adu ve tho wangin farhata chu ashil kherla walawni cricket hi india rama sports le gaming website rin tlak dines karthikle tangya jaman te mathe asiamani cricket sa inziak lutin rapid bonus cheng zathum handong phot ta che game nuam tak tak khelin I hlo chhuate olsam taka lak chhuat theiani phone pay google pay le bank transfer mangin olsam takin a deposit theya aranga a himbok sign up in promotion section a lut lela promo code win4040 mangin welcome bonus handong te le cricket si khela Ivani paychuan chul cardin in iPhone 16 Pro idong theyang affiliated member tan 50% commission ham chat na dong tu ni in bulhan tran te che comment link kan ta manga inziak lutin thumwor manga chol card tina iPhone 16 Pro dong theidin muna ron ding ro le chutia anupui tha tumtu an omti asiata ka chuan farhata chuan anupui chu an ompui pa thin te ina chona shwaita a reilo te chung chu a ina hian ria phal adil saktop asli chu arya na pa chuan benelin mi hi an landan angot hian te lo turania farhata po hi alandana chuan minun rong le poisak nei lo angin langma se athin lung chu athate nia mi in achung te emo ama antina masa ani lo chuan atinangot ngai lovania ti in lo shila asli chuan athu soi chu dikti na lai chin tam taka nei ve thau mai achan chu farhata hian athu hnuaya davio ma se anin tortir khan atha theilai reng po in athatu me alawani kha zanaloni chuan farhata chuan akazin pasal chu kolin inveng film khur turin acha achung te chu angai tua ve lo theisi lo mase avakol ber 20 chuan anmel ma chu alo tanrual pui dei si farhata omna te chu alo la shil zui zingkara chuan farhata chuan an omna pona Misual rual local chu muta rang taka asli chu kai thovin kongka hnunglama tang chuana chwa pui ta zal sala asli chu tlan chha tirin ani chu Misual ho bele tur chuana inral ringa mase Misual ho silai mu chuan farhata chu afu tatlat mai asli chuan angai to lo theisi lo farhata ngai ventur chuan awatlan letle topa Misual chuan ani po chuan ka veta an thi to emoti in Misual ho chu an tlan chingala mase asli chu an lo ka fu lo kabina chuan kirla in nei tu pa chan puina awangena an pani chuan farhata chu ko in kara chuan an hlang ta a kara chuan phurin hospital laman pan pui ngal kalkunga chuan asli chuan farhata chu pomin farhata po chu athamwang ve sot hospital an thlen chuan ama asli nge chuan farhata chu azaita a riksang taka omchung chuan apasal nun na chu chan saksha matumani athil ti hi mangai na wanga anti ani ti ala shelo mai the darkar engemo za ta zai nu chuan an in zai hlotling ta shama asli chu apasal kyanga chuan om rangin uluk takin athli thlai ringa mase farhata chuan a har vele chuan hospital chwa sana tum ngal ta si anna chu chwa lui pui ala chi lo ti an shil po chuan angai thadu lo asli chuan alu lul ati hle mai apasal berin ati taklata chuan wheelchair la in an inor chuak ta nge nge a in lama po chuan asli chuan apasal chu dwat taka enkol chun zom rangin anin kar po chu athat pha hle a gaulami fanei na pa chuan gaulami chu ron kalchilin in nei puya aron soma ma se gaulami chuan aloring zo to si lo anaw nei do na po khan message avathona ma se afanei na pa khan alo ngai sak du lo kha ani si a anfa alen nuwa po chuan atlan bo pui thei lo thu alo soi le hial si
an fa chu mitangin an enkol selian ti po a mu ve renga ma se chutia gaulamin afane na pa alo tong khum me klai chuan afane na pa nu pui chuan pindan kongka chu aron ki kan ti chu tukvera alon chuak tawata ma se chutia alon chuak lai chu sefi chuan alo mu hlau mai hei takhi sefi chuan gaulami vaunan mangin seng sing khat min pelawani chuan ka soi ve kanga ti ta gaulami chuan sefi chu khuma nam thlu in lukham chuan a mai chu nor beta ni kho shilovina siam ta mak gaulami chu hlau thong le si ina tang chuan atlan bo top ma se kong laga chuan misual ho chuan an lo man le ta si Reivak lo nuwa farhada chuan a farnu an man lai thalak chu adong ta a hliam te chu thei ngilin a farnu chan chuan na chu tho atum ta ngala ma se ama chawakal tir chu asli chuan angai ngam silova a zui vele ta top Misual havin an omna nia an soyen vathen chuan bumin an omti an sheta gaulami trabri an sha te chu recorder alo in play mai mai ani ti an sha chuan anin ngai to a har cha chuti lain misual ho chuan pon lama chuan local nanin petrol chu an lei kwal tawaka relo te a in kang chunga an tang ti anin sheta farhata chuan tukver bar chu thei to pin a han to a chuta tang chuan an chuak thei ram ma se misual ho chuan an lo la zui fo building hlui pakhata hian farhata chuan anupui chu biru turati in misual ho bele tur chuan a che chhuak le ta mase a hliama wang chuan adu angin a che that hei tlat lo misual pakhat chuan silain aluwa ron tin chila mase chu ti lai tak chuan asli chuan swadur hia misual pa chu aron vathlu top farhata chuan anupui chu mun himlama omse adu awang chuan local son to lo tur chuan a shila ama in a farnu chu zona tumta misual pakhatan man chu petrol lein a farnu omna chu azota chuta a farnu omna chuan kalin misual lo omte chu awakap ta mia mase misual pakhat chuan a farnu chu alo man betlat mai chuta a hmui ti che in Moscow tin a farnu chu kun turin ashila misual chu aka phlum zui ta mase aliam wang chuan a chaw tong khong le maya a thing thita rup gaulami chuan esli chu kol fatin local thwai tur chuan ashila esli po chu relo te a alo thleng ve ngal an ho konga chuan police chuan an lo ti ding tlatlat mai asli chuan dot stoin an kal tlang theile ta sham asli chuan an hun ton te shep chungai to chiangin aril rushi omlut tuk chu kara tang chuan a chuak ta topa farhata hna chuan thin rim teu mai han ibul hnai oma piang te hian kan nat pha zela an chei king telani hi ati buana hetia atong vak awang hian farhata chuan shiom ati em maya anwal pha vekani asli chuan an khun chunzom charin ilaga ta hi ka in hnuk dok to don thudik chu ka soi chuak vek tong atita a an ina athla nu chuan police station lam apan san ngal bok hetia police station a akal hi farhata chuan dangdu lovin a thui shwai te hna chuan sd chu veng him tlat turin a cha ta zoka asli chu prosecutor yagita hna chuan kalin farhata chu report atuma mase in ngai to chiangin a khongai le si chuna yagita hna chuan farhata te nen hian engatin nge inin hal em ti in azota tol mai ya get chuan atong kamachang chuan farhata chu akhonga iru reng ti shethein engkim chu hashilta a farhata chu kumsom panhi mi lekani lai khan apa thattu atha ve awangin kumriat lai alo tang ve to a alo chwa nuwa sipaya atang ve a mase vandwai thlak takin sipaya atanna a chante somle panhi lai chuan indona anboral san ta si chuta china chuan sipaya tanga bangin apate sum don lama apuita ni atia asli chuan farhata chu akhonga izwal ta hle a police ne na po chuan a report ngam talo zan ani thleng poa asli alo la ho taxi lawa chuan farhata chuan a thui shwai kal tlang chuan a zongta a car lawa wa muthua in ei tura leisaka anua in lama shwain anupui thuthleng saya amuthil nu po chuan khuma aswana hetia engma phutlet nei lawa alaga athatna hi asli tan mangai na anga ngai chi ani angem zan khat chu restaurant a kalin zanra kil turin an chhuaka an kalna chuan an bula thu te chuan asli chu an mel shuk ti farhata chuan muta asli zung tura a thopo chuan an zui ve zel tlat farhata chuan mi pa bathroom a chuan va zuin awasoi sata shepa asli chu me che bathroom lama a omawang chuan apasalin a chan dan chu engma a shelo a phone chu lo ri in thulom omlo dewala shezui
Yageta te chu Misualin pon lama tangin silain an lo kap ngek mai chu lo ni in rang takin Farhat te po chu an vathleng phei ve ngal Yageta chu hospitala da ni to in ataksa silai mu chu an la chuak meka ma se anupui chu an chunga thil thlenga wang chuan Farhat laka lung oi lovin alo an khum tor mai nang ma wang fekani hi tia haulai te chuan afa pa po chuan Farhat chu khwat mel takhian alo tong khum ve boka Farhat ril run na lut tuk chu amit tu ya luang zoi mai ni amai ro chu indom kun reng thei ani tlat lo pon lama kar pakhata chuan Misual ni om tak te hi anron hoi shuka antlan singal dai chumi te chu Farhat chuan Misual an ni ngei ringin a zui ngal ama chawakal tir chu esli una pa sema chuan arem tilova azui ve buka nakina chuan ram hnuaya anwa in nang chingta silai in kap tonin an buai ta hle mase Farhat chu ahliama wang bok chuan adu angin ache thei si lova achule nok zela sima po chu Misual ho chuan anron kap fu ve tatlat rang takin antlan sia dangai Farhat chuan sema chu ko in a thei to bin atlan puya wane thlau takin Misual ho mu lo turin antlan che thei sham sema chuan hospital kala du miaw lo wangin afarnu chuan silai mu chu alak chwa sak mai anga email Farhat chu in pakhata hian lu puin asli chu ashanin avalam le topa asli chuan a una pa hliam boy puinan hospital mi bungrwa chu ru chuakin raipur anga alan nan adula chuan no puara sema akia silai mutang po chu ala chuak theita sema chuan Farhat omlo lai chu in afarnu nena chuan Farhat hei idu ve tak takem ni adam lo lai zong pokan I omchil reng si a ti ina zota asli chuan doctor kanina angin ka ti tur ka hlenani kha ti ina changwe mai ma se sema chuan afarnu in Farhat laka mangai na tlem tal chu anei nge ani ti amu mai lo Farhat hit ne lutuk du su ti in thurona petatop Farhat te ang tual tha ching mi te hi chu dam chunga jail bang zu tlak ani si a atuka chuan Farhat chuan apate chu vapanin Yageta te chungkwa aka tirna chanawa zot tatol mai nami kala chuan ati ani lo thu lo suin an mel ma pa sahina thil ti ani ang ti in alo soifia alo in soifil him boka Farhat chu thin rim tak chuan chuak ta ngala asli chuan lo dangin tol that zong ringo ta phubala to lo turangenin lo beng dai shra matuma Yageta fa pa kha akhosi ka sang lu tukania ati chuan Farhat chu a in ngai tua film le ta shram Farhat chuan awa pa chunga ivenin akia nga chuan awachua awa pa chuan Beauty and the Beast thawnthu khamin shil ro alo ti ve bok ma se chu tiang thawnthu chu Farhat chuan a shingai hau si lo asli chu lo nui sukin apasal benga chuan thawnthu chu zoi saphian soya Farhat chuan awa pa hne na chuan a shil chhong ta ni pon lama Yageta au thoman shata thut anwa chwa nak chuan Yaget chu hospital atangin alo chuak chu ni in Farhat laka chuan aron lung oi lo ngei mai ka chung ko na ya hian om to su nang ma wang ani hetia kan om ti pa chon a nek ta thoi maya in zom na nei ka du to lo ti in anupui le afa pa chu a shwai ta da ya Farhat a phone chu lo rik zom ngal chatin Misual ho bi ruk na chu an ron shil ta vakal ngala tum lai chuan asli chuan na lo dang betle a ama chawat dam lo chunga kaltir atum lo bur anu pa bok chuan an thok chhuak le ta amunan vathlen chuan Farhat chuan Misual lo om luwa silaya vatin ngal chatin sahina omna soitur chuan anor ngala ma se anupui chu Misual polami pakhat chuan alodin chilve meksi anu pa chu chera in hnung chhon zonga phwarbe anni a Misual boss ber chuan Farhat chu phone kal tlang ron bia in hu adu thuron shil thu oi taka a omani chuan asli chu a chwa zalen tur thu aron soibok ti chuan Farhat chuan in ve nana akazin pasal 20 chu shwain sahina omna chuan an vocal ta a sahina chuan inuna in thup lian tak omin ikyang omte po hian dot an shil chi ania atia 20 chu a thlan lo tlang hal phat a chan po Farhat da chungkwa hi alo bum nual to sia an chung ko mel ma sahina hian Farhat hi anwaya thokse adu awangin nami kanena anin kar chu ti chha ta du ani mel Farhat nena chuan nang chu tha che ka du ngai reng hleinem ipatia lom ka target ber chu tia shilin in ka nga chang an tlan chwa theina chan po kha bar alo zai chha tir sa to wang ani ti te chu asoya khamini po khan nami ka chuan in chunga thleng tur kha asha thiam veka ma se chan du lo che in alo en mai zok che uni kha atia
chu thumang chuan farheta thluak chu asutanta farheta hian achung kwa aya ngai poimo anei ngai lo ti a shelo ani che kang chu farheta chuan alua tak mai chuan a kap ta sia mase farheta shat mi alawin 20 chuan farheta tol that lai chu alo record rurenga ebru po chuan kil khata changin alo muru ve reng bok ebru hi sahina fanu bo khalo ni rengin apa that tu laka chuan phubala ka tum nge yang le apa thui shwai te chu thlan lai tirin apa chu aphum tira tunari chuan chaklo ma se phubalak nge chu atum viau asli unaw pa se ma chu becha in manchang kaya tum tani semala chu alaka amin maya nupuyata na nei hiala tum chuti mek lai chuan nami kale farhetanu chu anlo in hauna samaya farhetanu chuan yagita hi ifatak ni lo ma se venghim ve thotura kalo ngaya ti in hawa antu soi zong zong chu asli chuan alo she pha ti reng an she si lo anua farheta akhongai luata apasalanu chu achwa chalta mani masial takini hi ti in atong khum siamai anu chuan farheta shillo turin alongen ngalbok tuntheng hian farheta hian apashon kha apadik takemuti in alangai thin sia apadik tak chu namikati asya chuan apom thiam don si lawani asli tan po chuan ti ngaina awang viau farhat chu asli chuan apa thlana akalpuya atiat lai chanchin te chu ashil ve a farhat ami tuilo tla ve lai mu chuan farhat hian apa hi angai hluhle ani ti ashethiam theani asli chuan yageta nu pui chu valen chilin farhata laka yageta ri ruput manga wazota yageta hian farhata hi huat mel le ma se unaw anina anin mangai lo thei si lo sumdo na ten omtaka farhata a in nam noi hi adu lo hle a heiber hi ani mai ti in yageta nu pui chuan lo shilta a ma se hetia yagita ti ina asli avakal wang hian namika chu aril rualo ha viau achan chu asli khan until ti swalte our report chuan anchevek don si namika ti ngai na shelo chuan farhat ne na chuan anupui chu that mai turina ti ta chu thu kher chu farhat chuan azom theilat lo anthu soi chu asli chuan alo she phale peklata ronkal nain namika ne na chuan swaltin rengle buaina tin reng bul ini kha farhata po hi dot shilin kum tam tak ilo bum to anilom ni aron ti ta chat mai namika chuan athu soi chu shethiamin thudik chu ashevek ti angai to thiam ta asli tha achak na chu aso sang zwal nge mai atu ka chuan farhata ne na namika chuan asli hi kan tan chuan buaina lian tak mai ania I chung kwa hum him idu ani ngai chuan rang takin ada bo dan ngai to ro atita a apatian anupui chu nokati viau to ti shethiamin farhat chuan asli chu a him zok nan kalboti ratuma airport a awathla ta ni anupui chu dot war shilin iphun chiar lu tukhi kaning to kalaga changa ahla thei ang pera kalbo turin ka du che kalaga chang hian ahla thei ang pera kalbo ro atia atong kam chuan asli ril ru chu atina ta viau chuta che chuan farhat kianga omadu ti chu insheta mase achapo na chuan ahne laklo si terminal lampan chuan akal tamaka farhat ala chu man mo takin atlan ngal wang wang mai boxi asli chuan enjoy wong wongin athinarim mel nge mai akal tur chu alo uider ve doni mo ti naw kalain chu ti taka farhatan a uilo ta mai chu alana viawa azin na tura po chuan azin du talawa ebru ina akal ta daya achanu ma chuan awa trap ta zoi zoi ringot mai ni achanu ne na chuan min tha tum tu zu na kawaya anila chuan min du boxi lo ti tapin ebru chuan a thei to pin lo nem ve boka ebru chuan ina om tura shilin farhata chu thei ngi turin angen boka semane na chuan asli omdan chu asoi chong le vek boka sema chu farhata ne na chuan bakalin thil om ziawa zot chianga atira kha chuan afarnu khan ti luina in farhata hi anei anga ngai ma se anu amangai ziak mu in farhata chu apom ve ta kha ania mase chuti chungpo chuan farhata hi jela khung alatum ngar ngar tho sema tong kama tang chuan farhata chuan thila shathiam ta asli khan alo mangai ve reng ti chu ni anupui chuan amangai ve te sha ta ka chuan a in thup zo talo rang takin ebru te ina chuan vakal ngalin kongka awakika asli chuan bi tek tekin farhata ani te sha chuan alom ruviau mase alom na chu thupin farhata chu tumburin kongka alo hunsak farhata la chuan amangai thushil tamai lo chuan thildanga soita dai ichanu ebru hi mirin tla ka ni lo tlata shana ka ne heta changhian inson chuak vatro awati taringot asli chuan angei lutuka kalbo tur chuan alo vin let shep atak taka chuan asli po hian alo thalhel ve renga
akyanga tur chuan a duh viau ma se Farhata chuan me cheril ru a hrethiam der mai si lo akal san tataya hemi te pani inhmangai si tilang thiam si lo hi anmani le anmani anin shem tareng mai chu ni hi hunrei tak chung ril runa veven nu chuan asli chuan malam pan tumin a hna chu zom le atum ta a ma se nakal na achanu karman saka atlan mek lai chuan mi pakhat silai keng hi akar hnung lama tang chuan aron tho chuak ta thut asli chu achak thei ang bera akar chu khal turati in asli chu achi ai hle ebru chuan thil thleng chu lo mu pakin Farhata lo tlan pheilai tak chu ati dinga asli khami inan kitna batnia ti in ashila Farhata po chuan a zui ngala ma se kong pe nga chuan chakhian Farhata chu alo dang ta che che se kongkwal lama a helangai asli rubo tu pa chuan apa thi na a phubala ka lo tum chu ni in asli chu thing thetirin alua chuan silai na tin wang mai kumthum kal ta khan asli chuan hetlang wal pa hi alo zai to a wandoi thak takin an in zai hlo tling tlat lo apa chu aboral pha ta si asli chuan a thei to pa chwa thu soi ma se hetlang wal hiana oilova asli chu apa tha tum shim shima anga yani silai met ber jep dia ral khata silai puak ri chu an sheta thut mai asli pasal ngai mai chu alo thleng nai ta asli chuan chu tlangwal chu apasal chuan aron that nge yang ti sha in tlan chewa tur chuan a shil thuaya ma se chu tlangwa tlan chelai chu Farhata chuan aron muman ka tuma atin lai tak chuan asli chuan aron ko mana aron beng da ya an in kwa ta vong mai anin mangai na chu in shat sak ton chu ani tareng mai in lama ho in mai na party an tlan dun nu chuan Farhata chuan kol te a handong le a reilo te a asli una pa sema chu police rwal ni an local ta huk mai Farhata chu anupui tha tuma pu in ron manan tum ta asli chuan an sha swalani thu lo shil fia tum na sa hle ma se tu ma chuan an ngai thadu si lawa Farhata chu kutkol bun tirin police station lama chuan an shwai ta ni asli kar khat lai lo tlangwal kha namika tirni in asli thatura atirani a kwanti la chuan Farhata hi thikin anda bodan tur lo ngai to vereng boknen kha tlangwal kha wamanin Farhata pu vekturin anortani asli chu amang angkhop maya apasal chwa zalen tur chuan ya gita puina avadil apasal chuan thilati swal lo ziale anun na achan sak jok thu chu avasoya ya gita chuan Farhata tual tha chin te chu shevereng ma se asli chu atina phaldon lo ti a shechiang ve si ti chuan Farhata kange tang chuan athiam thu chu ngai thla ka du a asli chu shwain lok apa chuan an kalta a ma se Farhat chuan athiam thu alo soi pe te chiam si lo asli ne na chuan min ngai to du su heti tang hian kalboro alo tai ya gitan he na chuan anupui zo lo enkol tur a cha in veng him tlak turin acha boka